Division clear to te chibai ule PC vanun moi kani a Serchhip Vangkhua ilo ngai thlang u Nimin khan Serchhip Bialtu MLA Pu Lalduhoma'n Vok hrileng mekah bial chhunga Vawk In ka thianghlimna tur Disinfectant sem Nimin Khan 26 Serchhip Assembly Constituency Bialtu Pu Lalduhoma'n chuan bial chhunga Vok vultu 10 ASF hrileng mek laka himna atan Vawk In ka thianghlimna tur formula sodium hypochlorite disinfectant semin heng disinfectant te hi 26 Serchhip Assembly Constituency huam chhunga Village Council somperia ta liters nga tuipol nuwa liter somli panga theu asemani pudu achuan tun lai Vawk hrileng mek chu abial mi puite poin an tuarna satzia asiat pui thute Vawk hrileng mek ka bial chung mi puite thlabar lutuk lo tur chaim he Vawk hrileng mek hi disaster apuan ani phot lo chuang compensate adon thei lo thute DMNR nwaya disaster apuan saktura consultative committee a athlen to thu asoya chu phalsak ani chuan Vawk hrileng awanga thile Vawk hri in amana wanga ti hlum zong te tan zang na dom na compensation kong dap chaule tur ani thute soin engtika emo chuan hri awanga van dwai na tok chung kwa te chuan tle ma zong zang na dom na an la dong tura angai thu asoi ba ka Vawk thizat bithlia chin te chu ahminga ralden den dan ngai tuaro se ti thu consultative committee a athlen to thu asoi bok Bialtu MLA chuan ASF hrileng mek chu adam doi mu chua alani ri lo thu te mishingtan ero a lo om lo thu te Vawk hri chu ready Vawk cho big fee ta changte sava chongzong le sazu ba ka mishing ten kan puddar ani arin thu te soin Vawk In ti thianghlim bak chu inven dan dangwak a omri lo thu asoi bok Nimin Bialtu MLA in Vawk In ka thianghlimna disinfectant sem hi mandona Vawk In chu tui sa bon ple thil dang manga silfai masak phot nuwa he damdoi formula sodium hypochlorite manghian ka thianghlim chau turni in Vawk hri sel dam lai vul mek te chuan an Vawk In an ka thianghlim donin an Vawk te chu la chuakin an tiruak masak phot tur ani bok pudu chuang COVID-19 hrileng mek le shikai kan pun chho zel chungchanga bial chung mi puite chu lo thabar lutuk lo tur le chi ai mai lo turin acha ahun laya sawrkarin test runpui random test akalpui ngalvat lo chu apoita ani atia sawrkarin random test kalpui vat ni se chuan shikai le kai lo te kan lo in thiar fel duak thei tura angai thu te sarkar lai puin hrileng laka in kai shwaina asiam zinga za asom sari chu RT-PCR manga test tura ti lain RT-PCR call chu ZMC a chau kan nei awanga test result declare tak red test kan mang ta jok chuan false result positive rank negative anga puan tenen khwa le vengtina kanin ompol le tak nuaya wanga shikai pung chhozel kan ni arin thute COVID-19 hrileng mek kara central sawrkarin state budget chu za som ni ti hniam tura ti mek laya sawrkar chuan kong leile mason na na tho dang te ti chuan op a hlosi awanga sumlam harsan na kan to le tak si chuan shidona konga sawrkar chu du anga chakapma alak tir theita lo ni asia thute asoi bok Nimin Khan Mizoram pumah COVID-19 positive mi zasari somni panga hmuhbelh ani a Serchhip District atangin mi pahnih hmuhbelh ani Nimin Khan ZMC RT-PCR laboratory a COVID-19 positive mi somli pali hmu chua ani a TrueNet laboratory sample test zinga COVID-19 positive hmu chua somthum pali an oma rapid antigen test manga COVID-19 positive hmu chua tharmi zaruk somli pasari anom thungani ZMC RT-PCR manga hmu chua te himi somli pali ni in Aizawl district vekan ni a TrueNet laboratory atanga hmuhbelh hi mi somthum pali ni in lunglei district atangin mi somni pathum an ni a siha district atangin mi pali an ni boka longtlai le Serchhip District atangin mi pathum ve baka Aizawl District atangin mi pakhat a om ve bok rapid antigen test manga hmuhbelh hi mi zaruk somli pasari an ni a Aizawl District a mi zali som paruk hmu chuani in Serchhip a mi za som pathum hmuhbelh ani boka lunglei District a mi somli pakwa mamita mi somthum pathum longtlai a mi somni pahni siha mi som pahni baka Serchhip District atangin mi pahni hmuhbelh an ni bok Serchhip District atanga hmuhbelh pakhat hinot vanlai phai khwani in mi pa kum somthum pariat mi positive contact atanga shikai symptom nei ani a ani baka hian rapui khwa atangin positive mu thar pakhata oma meichia kum somli pariat mi tun hnaya Aizawl atanga zin ho symptom nei ani tun din hmuna Serchhip pa shikai en kol lai mi somni pali an ommek ani IDSP Health and Family Welfare Government of Mizoramin at Chhinchhiah danin Mizoram sawrkarin COVID-19 sample test runpui buatsaihah Nimin Khan Aizawl le achevel veng le khwa paruka sample sangli somriat pasari test ni in shikai mi za som pakhat mu chu an ni a sample test ringa za zela pahni point pasari pakhatin shi an kai ani
Veng South sample zasari somni paruk test ni in shikai mi somni pali muchwa anni sample test ringa zazela pathum point pathum bial in shi an kayani sample test ring naktu ka kalpui chunzom ani ang Bethlehem Vengthlang sample sang khazathum somthum panga test ni in shikai mi somthum muchwa anni sample test ringa za pahni point pahni pali in shi an kayani Chhinga Veng sample zali somruk pali test ni in shikai mi somni pakhat muchwa anni sample test ringa zazela pali point panga pahni in shi an kayani sample test hinak tu ka kalpui chunzom mani ang Electric Vengte sample zahni somli pali test ni in shikai mi paruk muchwa anni sample test ringa zazela pahni point pali panga in shi an kayani Saron Veng sample zasari somriat pathum test ni in shikai mi som pathum muchwa anni sample test ringa zazela pakhat point paruk in shi an kayani Tuiriala sample zanga somthum panga test ni in shikai mi som pasari muchwa anni sample test ringa zazela pathum point pakhat pasari in shi an kayani Health Minister Dr. Lalduhoma'n le I&PR Minister Pu Lalruatkima Nimin Aizawl khopui le Serchhip Vangkhua paruka sample test runpui nei na hmun tuirial Bethlehem Vengthlang Veng South Chhinga Veng Saron Veng le Electric Vengte antlo Minister pahni te hian medical operation team on COVID-19 te malakna buatsaihah tuirial tlo masaberin tuirial VLTF te chuan mi zanga vel test turin anin ruahman ti an lo soya sample test na hmun pakhat omin tu na hian 4C pahni an nei meka sample test ringa positive an tam chuan ai enkol na tur 4C dang pakhat an siam le thei tur thu an lo soya ni tuirial an tlo zo hian Health and Family Welfare Department malak na buatsaihah sample test run pui nei na vengte an tlo chunzom nga la Veng South lo masaberin LTF sample test na hmun pahni an siam thu lo soin shwai tu te chuan sample zariat borvel test man anin beiseya positive muchwa an tampala enkol na tur hmun chungchanga harsatna an to thei thu soin minister hian sawrkarin achul anga ma alak zel tur thu ashilani Chhinga Veng an tlona Bialtu AMC Executive Councillor PB Lalduhoma'n le LTF shwai tu ten lodong songin sample test na hmun pahni an nei thu le mi sang khatvel anin test man anin beisei thu an lo soya positive muchwa an oma enkol na tur 4C pakhat an ruahman thu an lo soyani hemi hnu hian Electric Vengte le in Bialtu MLA Pu Lalruatkima le LTF try to ten an lodong songa sample test Veng chung hmun li ani thu le mi sang khatvel talin test man anin jin thu an soya 4C pakhat nein achula man turadang pakhat an ruah man thu an soyani Saron Veng tlo chunzomin LTF try to ten in kom na an neya sample test na hmun pathuma an buatsaihah thu an lo soya sample sang khatvel test thei anin beiseya positive muchwa te enkol na hmun tur chungchanga minister hian sawrkarin theito pachwa tur thu an soyi ato bera Bethlehem Vengthlang to in LTF try to te chuan sample test na hmun ni an nei thu lo soin shikai muchwa te enkol na tur hmun harsatna an to thei chungchanga minister te hian theito chu arwa manna an siam zel thu an soyani Health Minister Dr. Lalduhoma'n na chuan lockdown hi omzenei ta ka kalpui ani theinan mipui chhuwa watlem lai takhian atam the angber sample test positive te muchwa zungzung le in kai chona dangchat tura lakshan zungzung an tum ti asoya sample test to film khur tak le uluk taka kalpui an ngai thu soin ni khachunga test kim man lo po in chunzom zel tur ani ti asoyi Nimin Chief Secretary Conference Hall Health Minister Dr. Lalduhoma'n Medical Operation Team Chairman Dr. ZR Thiam Sang Abaka Dr. Srilar Shekimale Dr. Jailar Ramchuang ate chuan chanchin Thedar tu te an machona Mizoram chuan Indian Council of Medical Research ICMR le World Health Organization WHO ten kumkhat chuang kalta achanga an lo manto khovel ram tamjok le India state dangte point an zom mek COVID-19 vei en kolte an din muna zerin test kher lawachwa zalen an ni to tur thu an soi Tuna exit protocol thar ang hi chuan COVID-19 shikai te chu an in enkol hmun quarantine center ani emo ZMC ani emo nisom an oma hemi mani thum chunga an mani natna lang chuak awm to lo chuan test kher ngai to lovin chhuat tir tur ani to ang he hian natna ben von nei bik te ero ahwam don lo thum he hun kai shwai tu Dr. Lalduhoma'n chuan shiveidam to te chhuatir dan tur kalphung thar tur hi man ahun ve to ti asoya kumkhat z ramchang kangjok le India state tamjok ten an man to ani thu asoi mithiam ten him tura an ngai ani amang to ten an la chunzom zel keini lam hian himna kan ngai poimo awangin midang zong ain kumkhat chuangin kan manghara kan mithiam ten zirchian na rei tak an nei atangin a him lo na kan shelovani ati MOT chairman Dr. ZR Thiam Sang chuan
chuan rei tak in khung ang chi po kalsan a hun ti asoya mi in symptoms an nei to chuan arang lama test nei ngal zel tur ani thu le ni sari nga kher ang kha ti kher atul to lo thu le test nei zung hi kan him pha na tur zok ani abe sei thu atar lang bok engineer changa kalpui tan sample test run pui chu chhun zom zel ani tur thu le state capital in kai chon na hi chucha ani huna district danga po sample test run pui hi chhun zom zel ani tur thu asoi Mizoramin exit protocol thar ahman tur chungchang soin Dr. Lalram chunga chuan COVID-19 chu shithar ani awangin zirchian shiat bel zel ani thu asoya atira he natna laka in ven dan tur kai shwaina asiam te po thlak dang lam thin ani a tuna WHO ICMR CDC US Korea CDC te po in anzom tak in kai shwaina hi me ni somni pasari sang ni somni a revise khani in hi khovelaram changkang te po in an manani ati Dr. Lalram chuang chuan hetiang huna hi chuan natna an kai chhong to lova ngai ani thu le test ngai to lova chhuatir to tur amni thu le exit test kan kalpui thin dan hi ramchang kang le state lian te point an kalsan to le kalphung thar hi manvek to zok ani thu asoi chuti rwalin natna benvon nei te ro test paltlang lova chhuwa anni lo tur thu atar lang thung he huna thu soi tu dang Dr. Serchhip chuan exit protocol thar chu natna lan chhuwa dan be chana in enkol na tur symptoms based strategy ani thu asoya science thiam na manga him to ka ngai ani thu asoi bok tuna COVID-19 natna hi a symptoms lan man ni le alan chwa nu ninga chung hi in kai chon ol sam liberty in Mizoram ero chuan shikai te sul nu hi symptoms alan mani li thlenga an la chui tur thu asoi rapid antigen test chu nual swat chi ani lo thu le RT-PCR call ang thova rintlak ani thu Dr. Serchhip chuan asoya Mizorama kan vaccine man Covishield po a him tok mai ba ka arei tula arei tula rintlak na shia tur atam tol thu atar lang covid vaccine la ten an shia china har sat na lian tham tok an la om lo thu asoi na a an huat pala a enkol na tur ra an in chop thin adverse event following immunization AEFI kit chu mi nuai nga chuang an chiu to atangin man ngai na ala om lo thu asoi Nimin Khan Puromoi Roite Tourism Minister chuan International Conference on Northeast India Tourism Task for University le Finder Bridge Tourism in an huai ho chu khwaliani in video conference kaltlangin ahman pui Purobat Romoi Roite chuan Northeast India Tourism chuan mabak eng tak anei thu soi Northeast State sang te thokhova shipui kyam nu a khwalzin tamzo ki patrol thu asoya Look at East Policy awangin Asian le Indo-Pacific ramsang sanga changa khwalzin te tan po Northeast India chu tlo man hla tak tur ani thu asoi cross border culture tourism na sazo ka kalpuya hun ni in tourism minister chuan asoi Mizoram tourism malak na chungchang soin Purobat Romoi Roite chuan Mizoram chu mun ral muang mun re rai mai le khwalzin tamjok ten an tlo po lo ani awangin shipuya zo hi chuan Mizoram chu khwalzin te tlo chak ber tur ani thu te chumi atan chuan Mizoram sawrkarin man na sang asiam dante he virtual conference a hian asoya Mizoram tourism sector hi thelai te tan Aizawl natla ka siam atul thu te chumi atan chuan destination based skill development training te Mizoramin an buatsaihah thin thu te le tun hnai maya tour guide somriat pathum lai department in a cher chhuah te asoi lang bok Purobat Romoi Roite chuan Northeast State sang le Mizoram chu tourism hason na tur konga thokhova information sang te in shir ton zel turin kalkhom te acha bok International Conference on Northeast India Tourism hi virtual ani a Northeast State sang atangin sarkar official te ba ka tourism service stakeholders le service providers sang telin Mizoram atangin secretary le director ba ka tourism service providers te an choi o mani Mizoram kumin sang ni somni pakhat January atanga June chungin cybercrime thubuai som zialu omto in thoktu staff pariat omna cybercrime police station po din fel anito Kumin tharuk chunga thubuai pariat te hi October ni somni pasari sang ni somni adin cybercrime police station a zialu ania police headquarters khatla Aizawl cybercrime police station a thoktu pariat om mekin deputy SP chu officer in charge ni in inspector pakhat sub inspector pahnile assistant sub inspector pakhat te chu investigating officer anni hengtaba ka hian thoktu dang head constable pakhat le fourth grade pakhat anom bok CID crime hian cybercrime kai noya kum
sang ni pakwa thu boy an ziak lut chana kes ya lu atanga thu boy zia lu tamber kum chukum sang ni som pali khani im thu boy som ni paria zia lu ani thu boy zia lu zinga atamber chu social media a thu post kai noya policing complaint an dona changin nani me ni som ni pakhat sang ni som pali khan Mizoram Police SP CID crime noya cyber crime investigation shell din aloni to a hun engemo chen shell anga kalpui ani nu in tuna chuan police station puitlinga hlan kai ani to ani cyber crime police station thok tu te chuan cyber crime le IT thu boy om theilaka film kurna tur thu chua an ti chuak fo thina tun hnaya thu chua an siama in bum na chikhat sextortion a hluar thar thu le chumi laka mi puite himna turin Facebook Instagram le adanga shia chan lo te friend request accept lo appointment thu te number shot lo emo achanga video call pick up lo achul thu te antar lang Chhattisgarh Chhinga District a thianghlimna kho pakhata changin mi som pakharuk bawan nia mawi chelte thilti ani anrin thu police stand an soi mi bote hi zon me kan ni a Sukma Superintendent of Police Chanil Sharma soidanin heng mi ruk bauzinga pali te hi helpol mawi stenen in biakna nei tura kalte an ni a an ron le to lovani ati a kes yalu alani lova helai thianghlimna khwa a an hotu te le helpol mawi ste in kara hian in biakna akalmek ni asoyani nimin vekhan Narianapur District Indo-Tibetan Border Police le Mawi State in Kapin Security Force Lampang mi Chief Kumar Mina Indo-Tibetan Border Police ITBT chu helhovin an kap luma pakhat an kap liam boka ma se ngai to om ero ani lo thung helpol lampanga thi le hliam an om shiat ani lovani Nigeria marthlang lampang thunei tu te chuan nimin khan nu le no pang zabor vel an chan chua heng nu naw zarwal vel hi thamasa niriata Zamfara state atanga miswal rwalina an mante an ni a hemitum hian mi pali in nunna an chan nge ani Zamfara sarkar thupuang tu soidanin heng miswal rwal ho hian nu naw te hi poisa phut lem lovin le thildang engma phut lem lovin an chwa top ni in an soi heng no pang le me cherwal zabor vel hi an mani in lama an thon ho ma in an chisel na endik vek ani phot don ani tun nai chawa Nigeria hian in suam le ruk bau hi ahlwar ema nikum December atanga chiarin vo ini thlengin mi sang khat chuang chu miswal rwal ho hian an lo rubau to a then chu engma phut lova rubau tu ten an chua an omlain then chu tha an ni thunga then khat an thil phut pek awanga chua te po an ombok President Muhammadu Buhari chuan heng miswal rwal ho zong chua ka tirem tur hian sipai lampo thunei na apeto ani China a tuilian na sataka wangin harsat na lian athleng mek China a rwa pui nasatak awanga tuilian chuan nunphung ati khailak le a mitam takin harsat na tokin mi som pahnin an thi pha to a midang mi noi kha chuangin an mani in chwa sanin mun him lam an pan me kani jengju muna rail passenger mi zasari chuang chu tuilian awang hian rail chunga darkar somni chuang an tanga leihnuai rela tang tam tak po mek in chan chwa na hau tak tak tho mek zelani tuilian na chim buai na muna damdoi in dam lo mi zaruk chuang po mundanga thiar chu an ni a tuna hian chan chua na thok turin sipai tamjok thon lu an ni to ani English Premier League player pakhat chu kumtling lo mutpui apu ani awangin man ani Aming tarlan lo English Premier League player kum somthum pakhat mi hi Greater Manchester Police Stand kar masajir topni khan an man to a ma se bel chwale leilo kani a he player khel na club po in suspend ngalin thunei tu te hian a thei chen chen a pui anin huam thu club thu chwa chuan atar langani Football thu thar langsar ilo ngai thlang Bayern Munich Barcelona player Sergio Roberto chu an dua tuna hian laklu tumin ma an lamek ti chanchin bumi te chuan an tar langani Bayern hian Barcelona hi Roberto chungchanga in biak na an nei pui tan to ti tarlan ani a lona lak phota chumi hnu a ngeta lei thei an du ni in tarlan ani bok Everton chuan Andros Townsend le Asmir Begovic an lalut Townsend hian Everton hi free transfer azomin kum ni dai contract aziaka Begovic ve thung hi chwa kum khatatan contract aziak thungani Borussia Dortmund chuan PSG atangin defensive midfielder kum som paruk mi Abdole Kamara an laluta hunrei thak chunga tan contract an ziak FC Porto chuan anghetin Liverpool atangin midfielder Marco Grujic an lalut Brentford chuan Premier League an lu nuwa masaberatan FC Midtjylland atangin midfielder Frank Onyeka an lalut Khati zongka Serchhip Vangkhua kan ti chwa thei chu ni e